Chanchin Mathaia Ziak Bung som pahnih le Bung som pathum chiar le ange Chanchin Mathaia Ziak Bung som pahnih chang khata tangin chiar cholnia bu vui thlia chumilai chuan isu chu cholnia bu hmuna te kal tlanga azirtir te chu an rila trama bu vui te an thliaka an eita a tin farisai ten chu an huin a hnena ente izirtir ten cholnia ti thiang lo chu an ti hi an ti a anero chuan an hnena davida ril tramlaya a thian te nena an thil ti kha in chiar lovem ni khatia pathian ina alua ama le a thian te ei thian lo mi puite chau ei thian changda chu an ei thu kha ani le cholnia pathian biak ina pui thiam om te chuan cholni an borpoin an thiam zel ti dan thua chuan in chiar lovem ni engpo ni sela pathian biak in ayaro puizok heta awam ti rila cheu nima sela in thoina du lovin khongai na ka du ti hi awam zia lo hreto ni ula chu mi thiam te chu thiam lo in chantir lo tur mi hring fapa hi cholni lal an si a ati a kujang ti dam tin chu ta tang chuan akala an in khom nei na avaluta tin ngai te mi pakhat kujeng alo oma tin an hek theinan cholni in ti dama thiangem ti in isua an zota tin ani chuan an hnena nangni zinga tu po in beram pakhat nei ula chu cholni a khuar khuruma atla ang sela tunge chelin kai chuak lawang cheu beram pakhat ai chun mi hring pakhat chu awalu zok em chu wangin cholni a ti thata thiange ati a chu vele chu mi hnena chuan ikut pharro ati a ti chuan a phara ale lam angin adam tavi a pathian chia lo thlan chu ti chuan farisai te chuan chuaka ama anti boral theidan tur ngai tu in an in rona nima sela isuan chu a hriatin chu ta tang chuan akal bota a tin mi tam takin ama an zuya an za in lo ti dam veka a chanchin puan lo tur an nena ati tlata zol nei isayan ente ka chia hlo ka thlan ka du tak karil ru in alom em hi achunga ka tharau ka da anga ti chuan zentel ka hnena ro rel na thu a hrilang atnial lovanga a au hek lovanga ko thlera te po tu man a o an re hek lovang ne tur ro rel na atir chuwa ma lo zong luang sop ati tliak fit lovanga lakhu po ti mit lovang ama ming chu zentel te chuan an be sei chanang tia asoi kha alo thlan theina turin isual e belzebula chumilai chuan middel tong thailo ram huai man pakhat a hnena an ron huaya tinani chuan alo ti dama chu ti chuan tong thailo chu alo tong thein alo mu theita a tin mi pui ho zong zong chuan makan ti hle a hemi hi davida fapa chu an lom ni anti a nima sela farisai ten chu chuan hriat vele hemi hian ram huai lal belzebula awang lo chuan ram huai te not chuak lawang anti a tin isuan an ngai tu ta chu alo hria a an hnena khoi ram po mani indo piang an boral thin khoi khua po chung khat po mani indo piang an ding kho chuak lawang tin setana vek at no chuan mani indo ani anga sin aram chu ang tin nya din chuang le tin kei belzebula awanga ram huai te not chuak thin kaloni chuan in faten tu wangin nyan lo no chuak thin le chu wangin an ni chu nang ma ni ngai tu tur te an ni ang amai ro chu kei hian pathian tharau awang ram huai te hot chuak thin kani chuan pathian ram in hnena alo thleng to ani ang chu tian i si lo chuan mi in mi chak chu a phur masak zet lo chuan engtin nge mi chak in alutin asumalak sak theya chu mi hnuai ero chuan a in chu aram sak mayang tu po kalama tang lo chu mi dawan ni tu po mila khom pui lo chuan an ti darani chu wangin ka ti a cheu mi an sual na tin reng ale pathian an soi chian na tin reng a chuan ngai dam sak an ni anga tharau me soi chian nai ro chu ngai dam sak ani lawang tin tu po mi hring fapa soi sela piang chu an soi sel na chu ngai dam sak ani anga tu po tharau thiang hlim me soi sela piang ero chu an soi sel na chu tun dam chunga po hun lo la thleng tura po ngai dam sak ani lawang thing le ara thing chu a tha ara po a tha in ti lo vek le thing chu a chia ara po a chia ti lo ro thing chu ara a hriat si a rul thla te u
nang nin sual reng chungin entin nge thu tha in soi theyang thin lunga khatliam chu kai na soi thina sin mi tha chu na ro bom tha ta thil tha te the chuak thina mi sual chu na ro bom chia ta thil chia te the chuak thin tin ka hrila chu mi ten thu loi lo an soi piang chung thu chu ro rel ni a chuan an soi fi ala tu lang I thu chuan thiam a chan tir ang chia I thu vek chuan thiam lo a chan tir bok don se sin ati a chin chian an phut chu milai chuan le khajiak tu te le farisai te jinga mi tu te ne mo an bia a anena zirtir tu I hne na ta chin chian mu kan du e anti a ani ro chuan an hne na chuan sual tak le ui re mang tak te chuan chin chian na an zonga nima sela zol nei zona chin chian na chau lo chu an hne na chin chian na reng pek ani lawang zona chu ni thum le zan thum na pui ko chunga aom ang khan mi hring fa pa hi ni thum le zan thum le ko chunga aom bok don ani ni na vi khuwa mi te chumai tu huna chuan tun lai chuan te hne na hian an ding ve anga thiam lo an chantira zona thu hrila wangin an sim sia ngai te u huzona aya ro pui jok heta hian a omasin chimlam lal nu kha ngai to huna chuan tun lai chuan te hne na hian a tho ve anga thiam lo a chantirang Solomona fin ngai thlatur ma in kol kilata alo kalsia ngai te u Solomona ai ro pui jok heta hian a omasin ram huai bol hlo kirle tin ram huai bol hlo chu mi ko chunga ta a chuin cholna zongin tui om lo na huna te awaka a mu thin si lova tin ka chuana ina khan ka kirle mayang ati a tin awathlen chuan in chu ruaka phia faya cheimohin a mua chu vele awakala ama aya sul jok ram huai dam pasri a huaya chu ta chuan an luta an om reng thina chu mi hringa om je hnung chu amasa ain alo thalo jok thina ni chu tiang bokin tun lai chuan sual takte chunga hian ala omang ti ina changa isuanu le u naute mi puite hne na thu ala soi lai chuan ngai te anu le u naute chu ama biak tumin pona andinga tin mi pakhatina hne na ngai te inu le u naute biak tum se in pona son an ding renge ati a anero chuan a hril tu hne na chuan kanu chu tu nge ni ka u naute po chu tu te nge ni ti ina changa tin azir tir te lama akut aphara ente u kanu le ka u naute hi tu po ka pa vana mi du zong ti apiang chu ka u naute ka farnu te kanu te an ni sin ati a Chanchin tha Mathaia Ziak Bung som pathum bu chi the tu te khin thu chumini chuan isu chu ina ta akal chuaka dil kama chuan a thu a tina hne na mi puitam tak an ron khoma chuti chuan longa achuanga a thu a mi pui zong chu trial phova an dinga tin te khin thu in thu tam tak an hne na asoya ngai te u bu chi the tu bu chi the in afea tin a the lain a then kong dunga atla a sawaten an rot tlan zota a tin a then pial tlep leipan muna atla a le cha lo awangin a tlo ta ngala nima selani alo tlang san devin em vuain alo oma zunga nei lo awangin a rok ta maya tin a then nim hling nei zinga atla a nim chu alo tro sanga adi prauta a tin a then le tha atla a then khat ale zate then khat ale somrukte then khat ale somthum te in alo ra ta a tu po beng nei chuan thro se ati a te khin thu man chan tin zirtir ta chuan lo kala a hne na enga tinge an hne na te khin thu in isoi anti a tin ani chuan a changa an hne na vanram thuruk chu nang ni hriat zong phalani a an ni hriat ero chu phalani lo tu po anei piang an pek bel cha anga an nei trevang ni ma sela tu po anei lo piang chu an nei chhun pon lak sakang chu ti awang chuan te khin thuin an hne na ka soyani mu ma sela an mu thin lova bengin shema sela an hriat thin lova angai na po an hriat thin lo awangin tin isaya thu soilok kha an chunga alo thlengani hi beng zongin in shena anga angai na ero chu in hretop lovang mu zong in huna anga hriat ero chu in hretop lovang he chi te thin lung hi alo chalo ta a an beng te lo ngong dewa an mai mi ching boka chuti lo chuan kan mitin kan hu anga kan bengin kan hria anga kan thin lungin kan hre bokanga
kan hoi kir le anga anin min ti dang hlap da ange an ti a ti kha nang ni mi te ro chu awan nei ani a mu thin awangin in beng po awan nei ani a hriat thin awangin ti tak mevin ka hrila cheu zol nei tam tak te le mi fel tam tak te po in thil mu te hi mu an cha ka ni ma sela an hu si lo in thil hriat te po hi hriat an cha ka ni ma sela an hre si lo bu chi the tu te kin thu hril fiana chuti chuan bu chi the tu te kin thu chu hro tu po in ram thu chu benga alo hriata angai na a hriat si lo chuanin mi sual chu alo kala a thin lunga the sa chu a chu sak thin chumi chu kong dunga the chu ani tin pial tlep muna the chu thu chu hria alom takapom ngal thin hi ani nima sela ama chuan zum a om lova reilote chau a oma tin thu awang chuan hre omna emo ti du da na emo alo om ve le atlu ngal mai thin tin nim hling nei zinga the chu thu hre tu ani a nima sela khovel lung khamna le hausak na bum na chuan thu chu adipa ra lovin alo om thin tin le tha the chu thu chu benga hria a angai na hre bok hi ani chumi chu ara nge ya then khat ale zate then khat ale somruk te then khat ale somthum te in apung thin ati a bulem te khin thu dangan hne na soile a van ram chu mi alova chi that he tu nen chun te khin ani nima selami an muthil hlanin a mel ma alo kala buzinga chuan bulem a the a akal bo le ta a tin bu chu alo trova alo vui chuan bulem chu alo lang ve ta a tin in nei tu boy te chuan lo kala a hne na chuan kapu ilova chi thai the lo vem ni bulem so khoya ta lo om nge ni le an ti a tin ni chuan an hne na chu mel ma in alo ti ta ni chu ati a tin boy te chuan a hne na ani le chung chu vala khom mai la remiti em an ti a ani ro chuan rem ti lo ve bulem chu in la khom zong in bu chu in potel hlawk da ange bu seng thleng in trouza ro se tin bu seng huna chuan bu a tu te hne na bulem chu la khom masazet ula hal turin tel ro buero chu ka bu ina seng lut ro kalati ange ati a an tram chi te khin thu dangan hne na soile a van ram chu an tram chi fang khat mi in alaka alova a the ang chu ani a chu chi zong ai na te bera nima sela alo trosan huna chuan thlai te ai chuan alian zoka thing alo ni thina chuti chuan chungleng sawa te chuan lo kala azara te chuan an riak thina ati a doi dim te khin thu dangan hne na soile a van ram chu doi dim mei chiai na la ka chang phut te khong thum zinga aza a tho vek thlenga a phuma ang chu ani ati a isuan te khin thu mang chung zong chu isuan te khin thu in mi puite hne na asoya te khin thu lovin an hne na eng ma soilo zol na in te khin thu in ka anga lelung pian tira ta thil in thup chu ka soi chuakang tia a soi kha lo thlen theina turin bulem te khin thu hril fiana chumilai chuan mi puite chu kalsana ina chuan alu ta a tina zirtir te chu hne na an lo kala lova bulem te khin thu khamin hril fia ro an ti a tin ani chuan a changa chi tha the tu chu mi hring fa pa hi ani a lo chu khovel hi ani a chi tha te chu ram fa te an ni a bulem te chu mi sual fa te an ni a melma a the tu chu dia bola ani a bu seng chu khovel top na turani bu at tu te chu van tir ko te an ni chu ti chuan bulem te chu an la khoma main an halang hian khovel top na chuan ala omang mi hring fa pa hian awan tir ko te chu tir chuakanga aramata ti sual tir tu te le thil ti sual tu te zong chu an thiar chuak anga ro tuina me a chuan an payang chu ta chuan tra le ha thial chu a omang chu mi huna chuan mi fel te chuan parama chuan ni angin an em to ang beng nei chuan thero se ro phum ruk te khin thu van ram chu lova ro phum ruk angani chu mi ina mu a athuk ru a aloma wangin anei zong chu awarhala chu lo chu aleita a tui kep lung te khin thu tin van ram chu sum dong mi tui kep lung thatak zong tu ang chu ani le a tin ani chuan tui kep lung hlu tak pakhat a muwa
anei zong zong chu avarhala aleita a len khang te khin thu tin van ram chu len khang tuifin ria ta dena chitin reng fun khom na ang chu ni le peka chu chu a kha ve le akama an hnuk chuaka tin an thua a tha zong chu boma an la khoma a chie ro chuan paya khovel to phuna chun chu tiang bokin a omang van tir ko te chuan lo chuak anga mi fel zinga ta mi sual te chuan li ranga ro tuina me a chuan an payam chu ta chuan tra le ha thial chu a omang ati a ro hlui le thar isu avekin an hena chung zong zong chu in hria em ati a an ni chuan a hena hria e an ti a tin ani chuan an hena chu ti ani chuan le khaziak tu van ram kong zir tira oma piang chu in nei tu a ro bo ma ta thil thar te le thil hlui te phor chuak thin tu ang chu ani ati a Nazaret khuwa isua nong tin heti hiania isua chu chung te khin thu te soi zo ve le chuan chu ta tang chuan akalta a tin aom na kholam chu thlenga anin khom nei na chuan an ma ni a zir tir ta a chuti chuan makan ti hle a hemi hian he fin na le heng thil mak ti theina te hi khoya ta nge akmu hemi hi thingrem siam tu fa pa kha ni lovem ni anu chu mari an ti hian ni lovem ni a unau te po zakopa Josepha Simona Juda an ti te chuan ni lovem ni a farnu te po kan hmena om an ni vek lovem ni hemi hian khoya ta te lul nge heng zong zong hi akmu ni an ti a ti chuan a chunga an lung ni talawa ni ma sela isuan an hmena zol nei chu ama kholama le ama ina chu lo chuan choi moi lovina om ngai lo ati a tin an rin lo awangin chu ta chuan thil mak tam ati lo